Angai thau exercise 2.1 question number 5 atangin chokang 6x by equal to 12 alo ni a 6 le x in kar hi puntir na sign ani ti sha tur x samanin da anga chuan equal to 12 hi ngai nin da zia kang chuan 6 khi anin kara 6 le x in kara puntir na ni wangin a le lama phei chuan a opposite ang khan ka langa puntir na opposite to divide an waya kalang 12 waya kalang x equal to chan in semanga sem kop thei tu in ngei tu anga paruk muna oma amun ni amun kadania anwaya 1 zia da na ngai lawa 2 ki answer angina kala chan in question number 6 hi to ka tum zet na ka chocolate talawa question number 7 a kan kai de yang question number 7 2x by 3 anwaya 1 oma ngai ngai 18 nwaya kyan chuan in cross multiply don ani 2x le 1 oma kan ngai kan putir chuan amun khat chu 2x ani meya chuan 18 le 3 khi across in multiply le anga dikhain multiply le nga 3 8 are 24 chu ala banga 4 kan la amo chuan 3 1 is 3 ani a akal pui nen khian 5 alo ni don ani chanin 2x equal to 54 khi question number 6 ang chi akhania x samain da anga 54 in tianga 2 le x in kara khian puntir na oma 2 khan waya in da de yang divide ta kal phei ang le lama kan son khan no question number 1 ang chi akha ani chuan in chok te ang khi sem kop thei tu chu 2 table om ve ve 2 table 5 khi kan sem te nga a mun ni pali ani chuan pakhat la bang don ta a 4 5 a 4 in pe chuan pakhat la banga chuan na bulami ni khan 14 alo ni nga hi chu cho tet kha ni kha aniam lama in zir vek to chuan 14 chu mun sari alo niang 2 table in 54 chu mun som ni pasari ani titiang anga ka chu dan lo point thiam chu na thavek x equal to 27 hi answer alo ni ta ni chan hi point oma ma se boy chuan lo tur khi po khi cross multiply tur ani amaro chu ta khianin y omna lampang khi kan multiply ma sa ang y hi kan ma mon ni wangin value kan zon tur y le 1 puntir chu 1 ne na eng po in puntir chuan a number pakhat zo kha chuak zel don y le 1 chu y ni meya 1.6 le 1.5 hi ka puntir ang ka paper man khi lo sir de lek to a leng lu tuk lawa kha chu en dan thein lo thiam me don nya chuan 5 6 are khi 30 ani a 0 in la thla anga 30 ani a 0 in la anga cross multiply khi 5 1 is 5 chuan achunga mi kan bel chuan 8 alo chuak ang 8 hi uluk davin ka tia in sha thiam theinan 1 6 are 6 ania 1 1 is 1 ani me atikhan chuan kan bel ta a puntir reng chu bel zel tur ani kha 8 a 6 in bel khan 14 1 4 aron chuaka 4 zo kha in la don ani 1 ala kal pui ti ka sha tur chanin 1 le helaya kal pui nen in bel chuan 2 chan khi zani somli ni loin point kha pahni mun nia point oma wangin pahnia point khi in chuanga pahniom na a chuanin taken ni lo zo ka answer hi ka lo ziak pal lo meya ma se ka thai chele ti ka sha ula chanin 2.4 answer lo ni a 0 point nu lama 0 om kha kan ziak lang kher lo 2.4 hi answer ani 2.4 hi answer lo ni ta ni a har lo sin hei ka channel hi hemi lampang hi in tuia in du ani suan karon ti zelang